Tun tuma kan thlir tur hi Thanksgiving hun laia thil thleng a ni a. Hmeithai la naupang tak pakhat chuan Thanksgiving Day ah duhsakna thil pek danglam tak a dawng a. Mak leh zual em em chu Thanksgiving ah duhsakna thil pek petu chu tunge a nih tih tuman an hriat loh bakah khawiah mah hmuh tur a awm zui ta miah lovin a bo hlen ta a ni. He thil tawngtu ngei Ivy Olsen in a thil tawn mak leh danglam tak chanchin a sawi chu kan ngaithla dawn a ni. Kum sangkhat zakua 64 kum chu Ivy Olsen te chhungkaw tan chuan kum that kum tia sawi tur a ni mawlh lo. A pasal nen chuan inthenin doctor office a hna te a thawh ve thin pawh chu a chhunzawm thei ta lova. A fapa pahnih te nen chuan indangin bul tan turin apartment pakhat lian lem lo tak bedroom pawh pakhat chiah awmnaah chuan an insawn lut ve ta rawi a. A aia lian leh ropui pawh duh mah se an sum neiin a tlin loh avang leh engmah neih nei lova bul tan tur an nih avang chuan chu aia tha chu an tan beisei theih a ni lo a ni. Chung hun lai chu a tan chuan thil harsa tak a ni tiin Ivy hian a sawi a ni. Ka pasal nen kan inthen hnu a Thanksgiving kan hman hmasak ber tur kha ka tan chuan Thanksgiving hrehawm leh harsa ber tur a ni tih ka hria a. Thanksgiving ni a lo thlen chuan zingah ka harh ve leh chuan ka rilru a lo awm hmasa ber chu Thanksgiving chu mi zawng zawng hlim ni a ni tih chu a ni a. Kan thil neih ka ngaihtuah a, eitur ka chhekhawl theih chhun chu hot dog pathum chiah chu a ni a. Engtin nge he ni hi ka fate nen nilenga hlim tak leh tlai taka kan hman ve theih teh lulang le tia ka ngaihtuah chuan ka rilru hi a hahin a lungngai tak zet a ni tiin Ivy hian a sawi chhunzawm a. Mahse Ivy Elson hi hmeichhia huaisen tak a ni a, a lungngaihna leh a mang an rukna chu a hmelah lan chhuah tir reng a tum lova. A fate hlimna chu a ngaihpawimawh ber a nih avangin Thanksgiving ni chuan an ei tur neih chhun tlem te nen chuan a fate chu an inbul mai bakah chuan intihlim turin a vah chhuahpui ve a. A faten hlim taka chumi ni chu an hman ve theih beiseiin nilengin chumi hmunah chuan hun a va hmanpui ve a ni. Tlaiah erawh chuan ei tur engmah an nei tawh lo a ni tih Ivy hian hre reng mah se tih theih dang a nei chuang lo va. Reilote pawh a fate hlim hmel hmuh tluk a nuam chu a tan a awm chuang lo a ni. Zanriah chaw chu engtin nge an nei ang tih pawh a hrethiam chuang lo va, a hun lo thlen hun chu nghah tawp mai loh chu tih theih reng reng a nei bik lo a ni. Nu rilruah chuan chu tluka na leh hrehawm chu a awm chuang hauh lo vang le. Ivy chuan park atanga kan haw lamah chuan ka fate chuan an rilṭam thu min hrilh kha tun thleng hian ka rilruah hian a la thi thei lo. Pawisa pakhat mah ka nei lo va, Eitur kan nei lova kha hun tluka ka mal ngawih ngawih ni leh hrawm ka tia tanpuitu ka mamawh hun kha ka la tawng ngai reng reng lo a ni tiin a sawi a ni. Amaherawh chu an building an thlen a, anmahni inchhung ngei panna kailawn an rah chhiah chuan thil mak danglam tak an chungah chuan a thleng ta a ni. Kan apartment hnuaia apartment pakhat atang chuan nu upa lampang lian lem lo tak chu hmanhmawh taka lo tlan chhuakin Bawihi nang leh i fate tan Thanksgiving zanriah ka buatsaih sak cheu a, khawngaih takin lo kal ula min kilpui ta che u a ti a. Chu nu chu ka en reng ringawt a, a hmain ka la hmuh ngai reng reng bawk si loh avang chuan han chhan mai dan tur ka hre lo a ni. Ka tan chuan mi thar a ni a. Chutia hmelhriat ngai miah loh zanriah kil tura sawmna chu duh hle mah ila ka tan pawm mai chu dikin ka hriat loh avang chuan ka hnial ta a ni. Amaherawh chu ka fate tan zanriah engmah pek tur ka neih chuan loh avang leh ka fate chuan pawm mai tura min ngen avang chuan hreh hle mah ila ka tawngtai chhanna a nih beisei chungin ka pawm ta a ni. A apartment kan luh chiah chuan thlamuanna danglam tak ka nei tlat mai a, ka tlangnelin mahni inang chiin ka ngaih a ngam em em mai a ni. A inchhung chu a thim deuh raih a, chu ka dawhkanah chuan eitur chi hrang hrang a khat tlatin a lo dah a, amah lah chu a ngil neiin kan chungah a tha em em mai bawk si a, a mitmeng chu a ngainat awmin a chezia leh hawi her reng reng chuan hah a ti dam em em mai a ni. Mal tak nia ka inngaihna zawng zawng chu a bula ka awm chuan ka theihnghilh vek a, hmangaihna leh duhsakna awm thei zawng zawng chu a ni hnen atang chuan ka dawng vek a ni. Ka hun kal ta ka ngaihtuah let pawn kha tlai tuka ka tana hun nuam leh danglam kha ka la tawng leh lo a ni tiin Ivy hian a sawi bawk a ni. Zanriah te a nei kham hnu chuan Ivy te chuan an haw san ve ta a. A nei leh inbang zawng pawh chu Ivy leh a fate tan hian duhsak takin a fun haw tir vek bakah. An thenawm nu hian thil pek te pawh a pe bawk a ni. A nei leh in tur an phone haw hi Ivy te chhungkaw tan chuan kar khat chhung lai daih a nih avangin Ivy tan chuan a hlu zual em em mai a ni. Ivy chuan ka fate ei tur ngaihtuah leh rilru hah tak leh mal ngawih ngawih nia ka inhriat lai a, tanpuitu leh hmangaihtu ka hmu kha ka tan chuan engtiang chi a hlu nge ni tih hi ka sawi fih thiam lo hial zawk a ni. Kha hmangaihna leh ngaihsakna ka dawn khan nasa takin chona min pe a, ka hma lam hun chak taka thlir thei turin chhelna min pe bawk a ni tiin a sawi chhunzawm a ni. A tuk zing a lo nih chuan Ivy chuan thil mak danglam tak a tawn belh leh ta. Thanksgiving ni chu midangte hnen atanga tanpuina dawnna hun chauh tur ni lovin midangte tanpuina hun pawh a ni ve tih hriain amah duhsaktu tan chuan an neih ang chhun chhun a container te chu kengin a thenawmnu in lam chu a va pan ta a. Amaherawhchu a va thlen chuan a chu inah chuan tumah an awm lo a ni tih a va hmu chhuak ta a ni. Amah Ivy ngeiin a sawi hi ngaithla leh ila a tha awm e. Ka container neih ve ang ho te chu keng thlain kan thenawmnu in lam pan chuan ka chhuk thla a. A in ka thlen chuan kawngkhar chu kan kik karh karh a, mahse chhanna engmah awm lovin a reh vang vang mai a ni. Ka kik leh thin a, a chhanna a awm thei chuang lo. Tukverh darthlalang phen atang chuan inchhung chu kan bih chhin a, mak ka ti em em mai chu chu in chu a lo thim khup mai a, furniture vel reng reng engmah hmuh tur awm lovin a lo ruak vek mai a ni. Mak ka tiin a ngaihna ka hre lo hle a, a hmahni maiah pawh tui takin zanriah chaw kan ei ho a ni si a, a chungah eng thil nge thleng ta ni ang le? Hmanhmawh takin ka awmna building enkawltu manager hnenah chuan ka tlan vat a, kan apartment hnuaia nu upa lampang tawh khu khawnge a awm a, eng thil nge a chungah thleng tiin ka zawt nghal a. Ani chuan i apartment sawi number sawmpangana khu tuman an luh lo, kar sawm emaw 12 emaw lai chu luahtu awm lovin a ruak tawh a ni tiin min lo hrilh ta mai a. Kei chuan ka sawi awmzia i hrethiam lo a ni maithei, nizanah pawh zanriah kan ei ho reng a ni tiin ka sawi nawn leh a. Manager chuan mak ti tak leh chiang taka min en chung chuan, Ivy i tha em? I dam lo em ni? Khu apartment ah khuan tumah cheng an awm lo a ni tiin chiang takin min hrilh nawn leh a. A hmelah fiamthu emaw engmah hmuh tur a awm lo a ni. Thil dang sawiin awmzia a nei tam lo a ni tih hrethiamin ka apartment lam pan chuan ka kalsan ta a. Chung thil thleng chu mak ka tiin a ngaihna reng reng ka hre lo a. Nimin tlai zanriah kan ei haw lai te chu ka rilru in an chhui kir leh a. Thil mak tak mai ka hre chhuak leh ta bawk a ni. Chu nu chuan keimah mimal thil tumah dang reng reng ka hrilh ngai miah loh chungchang kha min zawt tlat mai a ni tih ka hre chhuak a. Ka eitur ngainat zawng tak ka lo siam sek che min tih te. Doctor office a hna ka thawh thin nuam ka tih leh tih loh thlengin min zawt a. Engtin nge doctor office ah ka thawk thin a ni tih i hriat tiin ka zawt let hial kha a ni a. Ani chuan ka hre ve tawp tia hlim hmel pu taka min chhan lai te kha ka mitthla ah hian a la cham reng a ni. Kha nu ngil nei tak mai kha tuman an hre lo va, keimah ngei pawn hmain ka hre ngai lo a ni. A hnuah pawh ka hmu leh ngai ta chuang lo va, kan zan reh eina in ngei pawh chu rei tak luahtu an awm tawh lo a ni tih hai rual loh khawpa chei hnum tawh loh a ni tih chu en mai pawn a hriat bawk si. Mak ka tihna leh Pathian hnena ka lawmna hi ka sawi thiam lo va, ka mamawh lai bera ka tan a awm a min tanpui turin Pathianin a vantirh koh a rawn tir a ni tih hi ka thinlungah a chiang em em mai a ni. Thla vantirhkoh nena hun darkar khat leh chan ve lek kan hman a, hmangaihna ka dawn zawng zawng khan nasa takin ka nun hi a thlak danglam a, mi thar hlakah min siam ta a ni tiin Ivy hian a chanchin ngaihnawm tak chu a sawi a ni. He vantirhkoh nena hun duhawm tak an hman hnu atang hian Ivy hian amah anga hmeithai, an fate enkawlna kawnga harsatna tawk te chhum dawl a, a thei ang anga tanpuina hna thawk turin thu a tiam a. A thutiam ang ngei chuan a hun chu a hmang chho ta a ni. Tunah hian Ivy Olsen hi Oahu Island, Hawaii-ah chengin hlawkna pakhat mah tel lovin Angel Network program a kalpui mek a. Heng atanga a sum hmuh chhuah te chu hmeithai harsa leh tanpui ngaite puih nan an hmang ta thin a ni. A chunga thil thleng a nunthlak danglamtu Vantirhkoh kha hre rengin khang hun laia a thil tawn avang khan lawmthu sawi a bang ngai lo a ni. Awle thlirtute ka tih zawng kha tun tuma kan tihchhuah leh theih te chu a ni a. Khawvela kan awm chhung hian harsatna hrang hrangin min tlak buk thin a. Hmangaihtu nei lo, kalsan nia inngaihna te, beidawn luat avanga Pathian pawn min hmangaih lo a ni tih emaw, Pathian awm lo a ni tiin rindan leh ngaihdan i nei tawh ngai em le? A nih loh pawn Pathian hmaichhan a hmuh a, chhuahchhalh emaw, zawhna zawh i chak thin em? Hetiang hun khirh tak tung mek Kristali chuan a taksa chhuahsanin Pathian ang chhungah minute kua hun a hman hnua a thil hmuh a puan chhuahna next video ah en ho leh kan tum dawn a ni. Pathian hnena zawhna a zawh chak tak chu a chhana a hmu em? Next video i lo chang leh dawn a nia.